Chibai ule, awle tun tumah hianin hei Teresa Pachuau ina IG lama a rawn post a story hi rilru a khawih hle mai a, thin pawh a ti rim em em mai ni he thil kan hmuh hi. Chuvang chuan hetiang hian mi tam takina lo hmuhin lo hria se tih a duh avangin thahnem ngaihna zawnah te pawh niang chu story ah tiang hian an hmang a, chuvang chuanin YouTube lama hetianga kan han dah chhuah pawh hi a pawi a ti turah kan ngai lo a, Engpawh ni sela, eng nge a story ah chuanin a post tih chu tun tumah hian kan en ho tur a ni e. Kan hriat theih chinah he pa hi Pastor fapa a ni a, mi pariat dawn lakah pawi a khawih a ni tih a ni. Tichuanin he hnuaiah hianin English in thu an rawn post a, chutah chuan A heng hi chu nakinah kan la sawi zui ang a, Teresai hianin engtin nge a story ah hian a rawn ziah a, ama zia ni em chu ka hre hauh lo mai a, video hetia rawn tih lan pah hianin kan en hauh ang. A hmel hi khu a ziak khuanin a hliah tlat mai a, a tuartute hi hmeichhiat mipatna video tih leak out sakah a vo a, hun engemaw chen chu a lo ngawih bo pui thei a ni awm a. Umm. Hun eng emaw chen chu an lo ngawih bui an lo ngawih bo pui thei a, hmeichhia la naupang deuh bik te ah bitumin anmahni zinga ah pakhat a lo rai a lo rai takah chuan case an file a, tin hepa hian Ama cousin kum 13 mi ngei pawh a pawng sual a ni. E khai! A va han rap thlak ngai ve le. Pastor fapa han tih kha chuanin hei rilruah a thawh dan kha a mi din dan a dang tlat mai a ni. Pastor fapa te hei pastor te hi chu Mizo te hi chuan kan ngaisang em em mai a, Pastor te Kohhran upa te ngaisang hnam zah mi tak mai khatiang hnam kha kan ni a. Chutiang a nih mek karah chuan hetiang anga Kohhran upa ten emaw Kohhrana hruaitu nihna lawk tak tak tena thil tenawm tak mai an tih hian a mi nghawng dan hi a danglam thin a, a pawi a pawi dan hi a nasa em em bik thin mai a ni. Tun tumah pawh hian hei tuna kan hmuh mek hi a fiah vik a fiah vak lo nangin hei ziak khianin a hliah a pawi ka tia a hmel hi chiang takin rawn dah lang se ka ti a, hmun dangah kan zawng a ka hmu bawk si lo a, tah chuan Pastor fapa a ni a, tiang hian hmeichhia pariat lai mai kha tih luihna hmang khanin a lo blackmail thin a ni. Chu chu video tih leak out sakah te tiang khan an vau a, an zinga pakhat chu rai ta a. Chutianga rai takah chuan hetiang hian khai case an rawn file ta kha a ni a. A va han pui tak em ka tia, an ngawih bo pui rei thei mah mah a ni ka tia. Pawi tak a ni. Nge, a lo vo thiam viau nge niang? Kum 13 mi a ka zen pawh hei a lo pawng sual tawh a, thil rap thlak tak a ni. Chuan engtin nge a ziah zawm zel han en leh ta ila, Sex tape a neih zawng zawng te chu delete vek turin an ti a, mahse zelah a tang lo a ni. A tuartute hian dikna an chan theuh theih nan Kan tan rual a pawimawh tak zet a ni, a dik khawp mai. Sex tape hei a lo ngah viau a ni awm a, chungte pawh chu heng a nula khawih thin ho, a nula bum thin te nena an video te pawh a ni mai thei e. Tin, heng a hmeichhia a rawn a bum thin te ho an eng eng emaw ti lai te hei ang nge ni, khatiang chi te pawh kha a ni thei e. Khang ah khan Hetiang hi lo kawl teuh mai a, chutah chuan delete turin an ti a, zela tang lo hi a mak ang reng hle mai. E, a hma pawn case a nei a, ka thian nun min hrilh a, tih aw a ziak khu ka hmu tha thei lo a, mahse lawyer a nei a, chuan an dismiss a niang, tunah case a nei teuh a, Same lawyer in a defend dawn a ni awm e. Aw chutiang vel chu a ni. Tichuanin Mizo mipa ngei hetia a che hi a pawi kan ti a, thleng nawn tawh lo se kan ti a, tin a tuartute hian dikna an hmuh ngei kan duh a ni, a rawn ti a ni. Chuan a ziahzawm zelna kan en leh ang. A tuartute hian an zirna a nghawng tel ang tih an hlauh bakah an hma hun a chhe vek ang tih a hlauhawm hle. Tia ih hetlaiah hianin an in message na ni awm tak te hei sap tawngin a awm a chuan umm Pawngsawl case reng rengah hian pawikhawihtu aia tuartu an mualpho daih thin zawk an mualpho daih thin zawk avang te pawh hian umm an dem awm hran lo a rawn ti a. Hetiang khawpa hmeichhia te laka ngampa a a che a, tenawm taka a khawsak danah hianin a tih dik loh te hi haider sak a lo ni fo tawh ni awm a ni. Nimahsela dikna kan duh ni tiin hetiang hianin thu an rawn chhuah a ni. Tichuanin kan en zel ang, hei hi. Ahh in message na vel ni awm tak a nia a ziak a tel lutuk a ka hmu fiah hlei thei lo a a dangah hianin eng emaw pawimawh lo maw tih kha a ni a awle a pawi hle mai a hei mizo mipa in hetiang hian ah hnam dang te lakah chet an thawh mai chu a ni a chu mai ni lovin ama hnampui maw Tihian a cousin ngei kum 13 mi pawh kum tling lo kha a ni a, a lo pawng sual a, a rapthlak tak zet a ni. Thu inziak hi ngun deuh zawkin kan en ang e. Awle tuna kan han sawi tak ang kha a ni. Hei thuziak hi ngun deuh zawkin kan en chiang a, hepa hianin hmeichhia kum riat pariat vel lai chu a lo khawih chhe tawh a, kan sawi tak ang khanin mipat hmeichhiatna rawng kai hianin a lo khawsak pui thin a ni. Chu chu thiam takin a lo bum thin a tichuan an sex video te khatiang khan eh an privacy thil kha maw an saruak thlalak te an video te khang ang ah kha ah tih leak out sak ah khan a lo vo thin a ni chutiang chuanin a victim te hi a lo ah khawih thin ni awm tak a ni tichuanin amah hi pastor fapa a ni a hmeichhe pakhat kha heng a khawih a victim te zinga mi hi hetianga a lo rai takah chuanin an han report a police ten an man ta a chutah chuan vanneih thlak tak khanin jail ah a la awm lo hlauh mai a ni awm e chutiang vel chu a ni a pawi hle mai a hmeichhe naupang pakhat a khawih avang khan report a ni ta a tichuan umm khat atang khanin a la insawi fihlim thei ni awm tak a ni. Tiang chuan zela a tang lo hlauh mai a ni. Engtin nge tan loh theih tih hi ka rilruah chuan a awm a ni. Aw le khatiang kha a ni a, a pawi hle mai a, ngati nge Mizo mipa ten hetiang thil hi an tih tih laiah kha ka zawhna a ni a, a tenawmin a rapthlak tak zet a. Hetianga mipat hmeichhiatna ang zawnga an chakna an hrithla duh a nih chuan bialnu te neiin emaw tiang khan an bialnu te lakah maw An phalna thlapin che mai che mai se la tih kha ka rilruah chuan a lang a ni. Tin a ni lo pawn hei inzuar thin te tam tak an awm a, khang te kha va pan mai se la maw? Hetianga ah mi pawisawi lo, naupang te te kum tling lo ho han bum a, han blackmail a hetiang zawnga han tih hi a tenawm a rapthlak tak zet a. Mizo mipa satliah mai pawh ni lovin Pastor fapa la ni zui a. A tenawm dan hi a khai a rapthlak a ni. Chuvang chuan hremna na thei ang ber a phu hliah hliah a ni tih lai te pawh kha kan sawi ve hrim hrim a ni. Tichuan he thil thleng hi hei Teresa Pachuau a story atanga kan hmuh kha a ni a. News lian ten ka tianga han tlang za rem hawn puan ang chi kha a la awm lem lo va, engpawh ni sela hetianga a lo ti thin a nih chuan a dim awm a. Thuneitu lam te pawhin a bawh zui vat a, a rang thei ang ber a, umm, amah hi mana eh a phu tawk hremna kha pek vat ni se a tha hle a ni. Mizo hmeichhia te pawhin khatiang khanin an tawng a, hnam dang te chungah pawh lo ni sela mihring an ni a maw hnam dang te pawh. Chuvang chuan Mizo hlir chunga Mizo hmeichhia hlir te chunga ti chu ni phei silang chuanin tun ai hianin a boruak pawh a lianin ka ring a, amaherawh chu hnam dang ten lo ni a, khangah khanin tlemin a ti zia awm deuh te pawh a ni thei e. Nimahsela, e keimah chuan hnam dang an ni emaw, Mizo an ni emaw khawi pawh ni rawh se, hetiang ang thil hi chu thil dik lo leh thil tenawm a ni. Chuvang chuan E hnam dang mai piah lamah khanin a unau a cousin kum 13 mi chungah ngei pawh tiang khan a che a, chuvang chuan he thil hi a serious viau mai. A kal thui zel hma en emaw maw ih midang zelin a hetiang ang hi an han hria anga hremna pawh an ih pumpelh zel a, zelah pawh an tang tak tak chuang lo. Ah thiam an chang zel a ni tih te an hriat a. Hetiang an hmuh phei kha chuanin sualna tipun luntu pawh kha a ni ve leh zel thei a ni. Chuvang chuan hetiang thil tenawm leh rapthlak tak hi kan ramah hi chuan hmuh tur hriat tur awm tawh lo sela, kan Mizo hmeichhia te pawh tun aia an lo hlim a, an lo fihlim zel theihna tur atanah khanin a pawimawh hlein ka hria. Chuvang chuan Mizo mipa te hetiang hian kan che tur a ni lo tih kha ka sawi ve duh hrim hrim a. Chuvang chuanin Hetiang ang thil titute hianin an phu tawk hremna an hmuh ngei theihna tur atan ang khan kan inlungrual a, ṭan kan lak zel te pawh kha a pawimawh hlein ka hria a ni. Tichuanin hei Teresa Pachuau bika hi a fakawm ka tih na em em mai chu nu ni tawh mah sela ting hian a invawng em em mai a, sawiselna tam tak te a tawk thin. Mihring sawisel kai lo kan awm lo va, ke hminga hlain vaivut kai lo lungman tam tuin nge lai chhuak ang a tih ang deuh khanin sawisel kai lo hi awm theih loh tak zet a, amaherawhchu. Nu ni tawh chunga hetianga zuan a la zang tak zuan zang tak maia la lang thin te social media lamah te eizawnna kawngah te thahnem a ngai a mahni invawng em em mai a tin amah hi hmuh a nuam em em thin mai bawk a nu nih tawh avanga tawp deuh a han awm ang chi ngawt te hi thil dik a ni lo va khang ang chi te pawh khanin ah mi tam tak zirtirna te pawh kha a pe chhuak ni te pawhin kan hria a amaherawh chu ler kan tih ang chi te Tin, nula tlangvalna kawngah te ania maw, nu ni tawh si, pa ni tawh si chunga mi tlangval maw, mi nula va va ngaih ching ang chi te kha chu khang kha chu thil tha ni miah lo. Khatiang zawngah phei kha chuan sawi tur pawh awm lem lo a ni. Chuvang chuan hmeichhe invawng tak a ni tih lai te pawh kha kan sawi belh ve hrim hrim a. Hei followers te pawh hi a nei pung chak viau mai a, fa nei tawh chung siin tiang hian a fa neih te pawh a nu tam tak chuan inthup te hi an tum deuh thin ni hian a lang a ni chu chutiang kha a ni chuang lo va. Tiang hian a invawng em em mai a, ih a hmeichhiat puite thlavang hetianga rawn hauh hi a ropui ka ti a, chhuanawm ka ti viau mai.